Tunlai thil awmzia, thawh harh a hunzia laia hi zanin chu thupuiah kan hmang daih dawn a ni. Kan chang tar tur pawh in lo hre lawk nghal deuh mai thei a tikhan a lang a lang tlang nghal deuh kuar mai thei a, kan sawi chho anga a pawimawhna laia kha kan hmu chhuak dawn a ni. A pawimawh em em na laia zir chhuah kan tum anga thalai kan ni a, kan sawi ang khan kum thar tir a ni a, kum thar tirah hian rilru thar hi put kan duh fo thin a, Kum hluia kan tih thin ang te, han sim te pawh kan duh thin a, han hawisan te pawh kha kan duh thin a, chutiang chuan kum hlui thil han kalsan te kha kan tum hi a ni fo thin a, chutiang lam zawng te pawh chu kan rilruah khan a awm tel dawn a ni tih kha lo hria ila. Le Pathian thu thianghlim ngaithla ila. Rome khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung 13 chang 11 atanga 14 kha kan chhiar ang a. Tichuan chumi zawhah chuan Hebrai te hnena lehkha thawn bung 12 ah khan kan ngaithla bawk dawn nia. Rome bung 13 chang 11 atanga 14 chang lar tak a ni. I lo ngaithla ang u. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh har a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintir lai ai khan kan chhandamna chu a hnai ta zawk si a. Zan hi a ral lek lek tawh a khua var dawn ta e. Chuvangin thima thil tih chu paih ila eng thuamin i inthuam ang u. Chhuna awm angin mawi takin i awm ang u. Zuin buai leh zu rui a awm lovin. Hur leh inngaih hmanga awm lovin, insual leh in it sik a awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang, intisa chakna puitlin turin engmah insiam suh u. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh har a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Hebrai bung 12 chang khat leh chang hnih thu hi lo chhiar ila. A laklawh deuhah hian kan tawp dawn nia. Chutichuan, chhungpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avang hian min ti hnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u. Tin, Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin kan hma intlansiakna tur awmah hian chhel takin i tlan zel ang u. Min ti hnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u. Pathian nia thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. West Delhi Branch KGP te tana kum thar thu chah tiang zawng deuh te pawhin zanin chu han kalpui te pawh tum ila a sual awm lo e. Member thar lawmna nih rualin kumin atana kan kum thar thu chah pawh ni nghal sela a tha nge. Kan chang chhiar te kha chang lar tak a nia, thenkhat phei chuan in bai hat in ka ring a, e kan sawi fo a khalai hmang khan thu kan sawi fo tawh thin a. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh har a hun tawh tak zet tih inhriat avangin an tih te chu inbengah a mikhual lo vek ang tih kha kan ring a. Hei hi engvangin nge tirhkoh Paulan a ziah kan tih chuan Isua lo kal a rin hnaih em vangin, Lal Isua lo kal lehna kha thleng mai tur anga a rin avangin he thu hi a ziak a ni an ti thin a. Hei Paula hi Isua lo kal a rin hnaih em avanga nupui pawh nei duh lo a ni an ti a. Tlangval in a mar tar a nia, e nupui neih kha chuan nupui te buaipui te tul anga fa ten nei leh lek phei chuan an an chhang chhe chho vel anga chanchin tha hril kha tul a ti sia, Isua kha lo kal leh thuai dawnin a ring sia, a lo kal leh hma chanchin tha hril tam loh kha a hlau sia, chuvang chuan nupui pawh nei lovin tiang khan a awm a, mi zirtu te ni rawh u te la ti leh nghal a. Leng tar ve rawh u a tihna ang te ah te khan kan lo ngai thei mai thei a, amaherawh chu Paula Paula kohna ang hi chu kan dawng chiah lo mai thei thenkhat chuan engpawh ni se tunlai khawvelah chuan kawppui neih te kan inzirtir em em a, Paula erawh chuan le a lo kal lehna rin hnaih avangin kawppui neih a duh lo, chanchin tha hrilh tam a duh vang a ni tih kha lo hre hmasa phawt ta ila. Tichuan. Zaninah hian ka rilrua ngaihtuahna lo awm chu he thu helaiah hun ka chang dawn tia ka tawngtaina ah nena e ka rilrua lo lian deuh mai thil awm chu tih thaih rawngbawlna tih hi ka rilrua lian em em mai ni. Ka duh loh deuh ania tih thaih rawngbawlna hi. I tih loh chuan i thi ang aw tih emaw, i sim loh chuan i horan ang aw tih emaw, in sim loh chuan chutiang khatiang hlauhawm chu lo thleng dawn ania tih ang chi zawnga thusawi hi kei ka duh loh zawng deuh mai ania. A lo thlen leh si loh khan. Dawheh chan te kan chang ro anga kan mualpho anga tih te ka ngaihtuahna in a awm thin a. Chuvang chuan tih thaih rawngbawlna ringawt mai hi chu a him lo mang e aw tih hi ka ngaihtuahna lian khawp mai a. Mahse chutih rual erawh chuan kan tunlai khawvel tukverh han dak ila hei in lo ngaithla fur anga in hre furin ka ring a, in chhiar furin ka ring bawk a. Kumin 2026 ah hian kum thar tir atanga kan dawn lian em em mai chu tih thaihna a ni tawp mai a ni. In hre hlawmin ka ring. India hi a keh phel dawn tih te lir nghing avangin maw mipui inrem lohna lam ni loin lir nghingna lutukin India hi a sawi then dawn tih te an awm a, tin chu mai a ni lo a, e kha Africa ram lamah maw Cameroon lam atangin mi pakhat ina a inlarna hmuh an sawi tak tak mai phei kha chu India hi min warning mawlh mawlh mai a ni. Milem biakna hmunpui a nih avangin Pathianin a khawih dawn a ni. Tu tawngtaina mah in a chhan dawn lo che u. Lirpui a nghing dawn India Richter scale 8 point something atanga 9 point something thleng a ni dawn. Tah chuan mi tam tak in thi dawn. News ah an rawn puang anga ka sawi hi a dik zia in la hre mai ang tih khawp hial khan huaisen tak khan rawn puang pawp pawp mai ni. A a huphur awm hle mai 2026 chu a kha ti nih chuan tih kha ngaihtuahna a awm thei ta a ni. A tak tak a ni ang nge ni lovang tih laiah kha Zaninah hian khang hmanga intih thaih kha kei chuan ka tum ve dawn lo a, mahse inhriat hnu pawh a ni maithei, inhriat lo pawh a ni maithei a, hriat kha erawh kha chu inhriat ve hrim hrim erawh kha chu ka duhsak cheu a ni. Hlauhna vang ringawt maia Pathian lam hawi hi Pathian lam hawi a nih hrim hrim chuan a tha a, Amaherawh chu hlauhna vang chauha hawi tur kan ni lo tih erawh chu kan hriat a pawimawh a, hlauhna vanga kan hawi a ni nih pawhin a thatna erawh chu a awm a ni. Chuvang chuan zaninah hian tih thaih ni deuh roh bawk si tih rual erawh chuan kha intih thaihna hmang ringawt ni chuang si lo khan Pathian lam hawi a tul zia laia hi zaninah hian kan Bible ina a sawi atang hian kan in kan infuih dawn a ni tih kha lo hre hmasa ta ila a tha nge. Tiang khan khawvel chuan min rum thaih a, amaherawh chu hun hnuhnung hi zawlnei der ṭam a ni ve tho a, chuvang chuan a puang na zawng hi chuan an puang dik lo em em tih hi a chiang reng mai a ni. 2023 kum tirah khan tiang deuh chiah bawk hian an ti tawh a, lir nghing kha kan insawi thaih tawh bawk a ni. Turkey-ah na lutukin lir nghing a, khami lir nghing kha lo sawi lawktu pakhat kha a awm a, Dutch pa a ni maw kha? Kha pa khan India a nghing leh dawn, India leh Pakistan leh Afghanistan ah Turkey dawtah hian a nghing leh dawn a tia a date nen lam khan a sawi ta mai a ni. Ha ha kan hlau hle mai a, Mizoram lam te phei chu a kan kan hlau hle hlawm a, kan ram a awih si, building sak dan chu tih khati kan tia kan mang ang a ni. Khati lai khan lirnghing tur hlauin maw tih kha YouTube ah khan ka upload a, eng nge ni, thu sei vak pawn lo minute ruk minute sarih ang vel khan eng thlamuanna thu chah lam ang deuh kha mahni chu ka hai chhuak leh a, ka lung te pawh a ti hleng rum rum a, khang te pawh khan an sawi chiang lutuk a hun leh ni tur nen lam khan an sawi chiang a ni, mahse. Engmah kan tawng leh si lo, 2023 ah hnih li ah pawh kan tawng lo, hnih nga ah pawh kan tawng lo. Tunah hnih ruk a lo her chhuak a, intih thaihna bawkin bul kan han tan leh ta phawt mai chu nia. Eng le khaw le, hlauhawm hi a lo thleng emaw thleng lo emaw, leilung hi a rawn nghing emaw nghing lo emaw, Eng pawh ni se, kan khawvel dinhmun kan en hrim hrim erawh hi chuan kan Bible hi a daw lo a ni. Isua thil sawi ho kha a takin a lo thleng chat chat zel a ni tih erawh chu a lang chiang em em mai a. Chu chuan Pathian lam hawi hi a hun a ni tih erawh hi chu min hriattir rawh se tih hi zaninah hian ka thahnem ngaihna a ni. Lirnghing hlauh vang ringawt a Pathian lam hawi tih kha kan inchawh ber a ni lo a nia. A in hlauh vanga in lo hawi duh nih chuan a tha lutuk tho a. Amaherawh chu Bible pumpui kan en hian Lal Isua Kristan hun hnuhnung a lo thleng tur a sawi ang chi zawng zawng tluk sanna a lo thleng a. Pathian ring thinin an ring duh ta lo vel a, Pathian awm an ring lo ta vel a ti rawh. Hnialna lam ringawt mai zawngin thenkhat chuan thu an ngaithla a, mi Pathian thusawi lo ngaithla se hnialna tur point ringawt. mai Farisai te ang chiah mai khan maw khatiang khan ei tur lam aiin a sawi dik loh lai eng lai nge a dik lo lai a awm em khatiang zawng khan a chang zawng reng rengin thenkhat an rawn kher khiap a chutiang te chu kan dinhmun a lo ni ta a. Tin chu mai a ni lo. Lal Isua lo kal lehna rinna te pawh hi thenkhatah chuan a tla hniam mek a ni. A lo kal leh tak tak lo ang. Zina kan chhiar ang khan AD 55 bawr vela Rom lehkhathawn a ziah laiin Tirhkoh Paula'n a lo kalna hun a hnai lutuk tawh angin a ziak a. Tun thlengin a lo la kal hleinem. Tunah AD 2026 a inher chhuak leh ta. Tun thlengin a lo la kal hleinem. Chuvang chuan Isua lo kal lehna thu hi insawi thaihna mai mai a ni. Sual lam kawng kan dai tur invenna mai mai a ni tih ang zawnga ngai pawl an awm bawk. Amaherawh chu eng ang pawhin mi chuan lo ngai rawh se. Khatiang zawnga Lal Isua lo kal leh mai tawh lo tura rinna ang chi te kha lo awm lo awm mek mah se la, heng zawng zawng i hun hnuhnung ti chiangtu a ni. Hmanah Pastor bial pakhata kan awm laiin ka chu mi biala kan station-a mi langsar ve deuh mai mi pakhat chuan amah pawh khawtlangah pawh mi chal lang deuh mai hi a nia, a titi na tawngkam ka hriat reng chu. Kei chu Isua hi a lo kal leh hi ka ring lo reng reng. Keimahni zawk hi tian kan thi kan thi anga a hnen lamah rorel sak a awm turin kan kal ang tih chu ka ring a, Isua hi a lo kal leh ka ring lo a ti thlawt mai a ni. Rin lohna, lo kal leh rin lohna. Engtin nge Lal Isuan a sawi kha? Mihring fapa hian a lo kal leh hunah chuan khawvelah hian rinna a rawn huang em ni? te tih kha. Lal Isua lo kal leh hi kan ring lo tulh tulh hlawm mai ni te pawn a hriat a, tin, inrin loh lai takin a rawn kal dawn tih te pawh kan hmu bawk a ni. Lal Isuan a sawi a ni, inrin loh hunah, kan inrin loh hunah ni loin a lo kal leh dawn lo a niang tih a, a lo kal leh kan rin tawh loh hunah a lo kal leh dawn tih te pawh kha a sawi a. Chuvang chuan khatiang ang chi rin lohna zawng zawng nen khan tunlai khawvelah min tuam mek a, chutiang a nih mek lai chuan engti zawngin nge kan thawh harh ang tih hi Zaninah kan zir ho dawn a ni. Chumi ah chuan Rom lehkhathawn zir bingtu, Rom scholar kan tih mai, Warren W. Wiles-a then dan angin helai thu hi kan then anga thil pathumin a then a ni ni chuan up pathum a tia, UP up kha maw? Sap tawng, sap tawng kan hmang deuh hlek dawn a ni. Up, up pathum tih kha. Chung ho chu. Chung ho hmang chuanin kan thupui hi kan then dawn a ni. A hmasa berah chuan wake up tih a ni. Wake up. A awmzia kan hre vek tiraw? Tho harh rawh u tihna a ni. Tirhkoh Paula'n he lehkha thawn a ziah lai hian helai thil awmzia hi tawi te tein kan sawi lawk ang a. AD 55, 56 vela ziakah an ngai a. AD 44 Rome Emperor Claudius-a'n Juda ho a hnawt chhuak a. Tichuan. Claudius-a chu AD 54 ah Nero-a'n a rawn thlak ta. Nero-a han tih ringawt chuan kan hrethiam nghal vek tiraw? Eng ang mizia nge, engtin nge a thawh tih zawng zawng pawh kan hre nghal vek mai a ni. Nero-a'n a rawn thlak ta. Tichuan, Tirhkoh Paula hi thlarau lam mitmeng tak mai a ni tih a chiang reng mai a. Chu chuan Nero-a rawn lal tan ta chiah ah khan, E khai tunah chuan, Inhnawh chhuah ang mai mai kha a ni tawh lo. Claudius-an a hnawt chhuak ang cheu mai mai a ni tawh lo. Rorelna hmaah kan inlan dawn, kan chhandamna ni a lo thleng dawn. Chuvang chuan, nangmahnia sual awm kha thim thil tih te kha paih rawh u, thawh har a hun tak zet a nia aw. Rorelna hmaah kan inlan tawh dawn tiin helai thu hi a rawn ziak a ni ang tih hi mithiamten an chhui dan pakhat a ni. A nih hmel hle mai tiraw? AD 54 ah Nero a rawn lal a nga nga velah Tirhkoh Paula'n hei hi a ziak a ni. Nero chet dan tur kha Pathianin a lo hmuh lawk tir pawh a ni maithei a ni. Chuvang chuan in thi dawn, a ti duh dah dawn che u, a ti hlum dawn che u, Pathian rorelna hmaah in inlan dawn a. Chutah chuan thiam in chan theihna turin nangmahnia sual awm kha thim thil tih kha paih rawh u. Zu in buai leh zu rui a awm loin, hur leh in ngaih hmang a awm loin Krista Isua in inthuam rawh u tiin Tirhkoh Paula hian a rawn fuih ta a ni tiin a sawi thei a ni. Chuvang chuan tunah pawh hian chu tak mai chu kan tan pawh hian a pawimawh hle mai. Kha kan sawi tak angin tunlai khawvel chu rum thaihna in ih min tuam vel a ni tih kan hria a, kan hmaah hian hlauhawm a thleng ve dawn nge dawn lo tuman kan sawi thei lo a, eng pawh ni se kan khawvel dinhmun chu hun hnuhnunga ding a ni mek tih erawh hi chu a chiang em em reng mai a ni. Chuvang chuan tun hun. Harh theihna hun lai, thawh harh theihna hun lai, Pathian hnen lam hawina hun remchangah hian Pathian lam hawiin i tho harh ang u tih hi zaninah kan insawmna leh kan kum thar thuchah pawimawh tak chu a ni. Tunlai thil awmzia tih hi tun hi eng hun nge tih ang pawhin a sawi thei a. Kairos tih helaiah hian Greek tawng hman a ni a, Kairos tih awmzia chu Sap tawng chuan opportunity tih te, chance tih te a ni. Hun remchang tihna a ni. Thawhharh hun remchang a ni tun hi tihna ang kha a ni. Hun remchang lo hi a awm a nia, a remchan loh laia tih phet tum chu maw a ngaihna a awm miah lo. Covid ah te pawh khan in hriang tiraw kan hre vek ang. Covid hun laia kan han lockdown tak tak mai kha chu keini thingtlangah kan awm a hri awm ve der si lo a, inkhawm kan chak a ni. Mahse, sorkarin phal miau si lo ngaihna awm thlawt lo, kei phei chu a ka hel tlat mai a, chanchin buah te khan ka ziak ka ziak mai a, thingtlang lam chu kan lo inkhawm tawng e tih te, hetiang chi ang kha biakin hawn a hun tawh e tih ang te. A Covid kan hmachhawn dan kha Mizorama kan hmachhawn dan kha ka lawm lo em em mai a, a Pathian pawh khan min hrem a mawn le tih na lai te pawh kha kei chu ka nei a ni. Kan tawngtai rual a pung hreuh zel mai thin te kha Pathian hian min lawm lo a nih dawn i tih te kha ka rilruah hian a awm rum rum mai a, hetiang khawp khan kan sawi duhna lai chu Khatih lai khan inkhawm kan chak lutuk, mahse a theih lo. Pathian fak leh chawimawi a zai leh lam te pawh kan chak lutuk, mahse a theih lo. Hun remchang lo a ni rih tlat mai a ni. Khatiang deuh khan hun remchang lo hi kan tan hian a herchhuah hun hi a awm ang aw. Thawh theih miah tawh loh hun, thawh harh theih tawh miah loh hun, Pathian lam hawi pawhin tum teh ngial mah ila a rem tlat tawh loh hun hi a awm thei tlat mai a ni. I in lo ngaithla ve em ka hre chiah lo a, America rama mi Muslim naupang pakhat i minute 11 chhung vel ami thihna car accident avanga thihna tawka rawn harh leh Lal Isua a hmuh thu leh Lal Isua'n 2026 January calendar a entir thu te Khami ah khan kawngkhar inkhar tual tual a awm a, tichuan a inkhar hmak dawn a, chumi a inkhar hmak chinah chuan chance a awm tawh lovang tih ang chi vel a sawi kha YouTube ah pawh khan a viral nasa viau in ka hria, in lo en tawh em ka hre chiah lo a, Muslim naupang Lal Isua ring ngai lo a ni. Mahse Isua hmu tlat mai a, a pa bulah sawi a pan a awi thei si lo a, tichuan a tawpah phei chuan min lo tawngtai pui rawh u ka pa hnenah huaisen taka ka sawi zel thei nan te kha rawn ti kha a nia. Kha Muslim naupang ina thil sawi ang te kha kawngka inkhar tual tual mek a inkhar fel hunah chuan engmah tumah a luh theih tawh dawn lo tih ang chi an sawi te 2026 January calendar Lal Isuan min enpui a, a kawk tlat a ni a tih te khang te kha ka ngaihtuahna hi kei a ti thui reuh a ni. A rinpui berah kan nei e kan tihna phei chu a ni lo, Bible ziak tlukin kan pawm e kan tihna phei chu a ni lo. Amaherawh chu eng pawh ni se thil mak hi chu eng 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 emaw hi chu a thleng mek a ni, a awm mek a ni. Chuvang chuan hun tha kan neih hi a rei lo ve mai ang a. Chung te chuan, chung ngaihtuahna te chuan a ni, zaninah he thu hi min sawi tir duh tlat ni. Thawh harh a hun han tih lai hi. Chuvang chuan zaninah hian thawh harh mamawh kan awm a nih chuan ho u, i tho harh ang u. Leh a dawt lehah chuan point pahnihna chuan up pahnihna chu clean up tih a ni. Clean up a awmzia kan hre leh nghal vek ang tiraw? Inti thianghlim rawh u tihna a ni. Thim thil tih paih a eng thuam a inthuam. A pawimawh zia kan hmu a ni. Tin, Hebrai lehkha thawnah pawh khan kan chhiar a, Min ti hnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u, tih kha. Keimahnia sual bet tlat a awm em? Te reuh te ni awm ang a lang te pawh hi a awm em? Te reuh te ni awm ang a lang te hi a lo hnawk thei a nia aw. I kan inpuang anga min min hre tho a, eng emaw chang hian pastor pawh hi ni mai ila inthlah dah ve riau hi a awm ve thei a ni. A bikin hei khawvel thilah te pawh an ti ila zuk leh hmuamah te pawh hian hei synod pastor te chu zuk leh hmuama fihlim tura beisei kan nia. Amaherawh chu eng emaw lai khan nikum khan April thla helai bial khawmpui kan hman lai bawr vel atang khan tui bur hmuam kha kan ching ve leh tlat mai ni. Hmuam ka hmuam mai a. E nikum October thla thleng khan October thla tir thleng khan ka hmuam a ni. Mahse. Ka thinlungain Pathian thu hi rawn thleng tlut tlut mai a. In taksa chu in chhunga awm Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo vem ni? Tih hi a rawn thleng a rawn thleng mai a. Kha khan thiam loh mi chantir reng mai a ni. Thlarau Thianghlim in kha tui bur hmanga han chiah han chiah mai kha a dik thei hian ka hre hlawt lo mai a ni. Tin bakah tui bur an huam deuh chuan hrawk hi eng a lo reu a tih tih mai hi a ngai a, aw then aw then te a lo ngai a, Pathian thu kan puan zel duh chuan aw chak tak nena puan theih zel kha ka duhthusam a ni ve bawk si a, chuvang chuan hei hi min ti hnawktu a ni ka ti a. October thla tir atang khan hei hi chu ka bansan tur a ni ka ti a, ka hnawl ta hmiah mai a ni. Bansan ve leh ta hmiah mai a tikhan khatiang te te khan eng emaw ang chi thil te tham te anga lang pawh kha min ti hnawktu hi a awm thin a ni. Chung chu sual te tak te te hi a lo chim awm thei viau zel a nia. Hla thlan khawmah khan kan hmu a, mi man sak ula sihal te, sihal no te te, ka grape huan ei chhe tu chu, ka grape huan ten par vul mek si tih kha kan hmu a ni. Khatah khan man sak tura a ngen kha sihal no te te a ni. Sual te tak te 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 kha maw? Keimahni hian sual te tak te te hi a awm a nia, a hei em chu pawi lo vang a. Hetiang chu thiante pawn an ti ve tho alawm mawle, hengte chu a hnawksak vak lo vang a, han tih mai ang kha. Khatiang tur ang chi kha, hei a sualna vak pawh ka hre lo, hei hi chu te tak te cho aniang a sual a nih pawn kan tih ang chi, thil tha lo te reuh te ang chi lakah pawh khan haw u, intih thianghlim i tum teh ang u, i tang teh ang u, theihtawp i chhuah teh ang u. Khang khan ringtute min ti chak lo a, ringtute. Hnehtu ni tur te kha hneha te, hnehi te kan lo ni leh mai thin a ni. Chuvang chuan tun hunah hian khang ang chi zawng zawng mahni intihchhiatna, self-destruction, min thlentu, taksa, rilru, thlarau tichhe thei ang chi lakah khan haw u, i inthiar fihlim ang u. Monkey trap an sawi thin in hre tawh ang zawng te thang i mi in an kam dan thin African ho in an kam dan thin an sawi kha zawng te hmuh lai ngei in khur an va lai a tikhan a chhungah thei an an thun vel a zawng khan a it tlat tichuan a a lai tupa an kal bo a kal bo chiah tih a zawng chuan khalai kua mi kha eng thei rah nge tih kha A hre chak lutuk, ei a chak lutuk, a va kal dan dan a, kuah khan an zen that mai a, thei rah lo awm ngei a, man hmiah mai a. Tichuan, chutih lai tak chuan a thangkam tupa rawn kal ta. An pawt chhuak dawn a, thei rah hum chung chuan a pawt chhuak leng ta hauh lo a kut kha. Thei rah kha thlah mai sela pawt chhuak anga zalen mai tur a tlan bo mai tur a ni. Mahse thei rah kha thlah phal tlat lo, a hum tlat mai a, chu chuan a kut tum a ti lian a tikhan a pawt chhuak leng si lo a, tichuan thangkam tupa chuan a rawn vaw hlum ta thin a ni. A himna tur chu enge thei rah kha thlah mai rawh se, a kut a la chhuak anga tlan bo mai dawn a ni. Mahse kha kha zawng tein a ngam a thei tlat lo a, a thih phah thin. Samsona chuan enge chhiatpui kan tih chuan a nu leh pa ten serh tan loh hnam a mi nula buaipui buaipui suh an tih lai khan ka duh em asin mawle a ti tlat mai a, ka duh em asin mawle a tih khan a tawpah a mitmu a kher chhuah tir ta anih kha tiraw pawi ta lutuk a ni. Samsona kha vanglai takin a thih phah a thih hma pha a ni a tih theih a ni. Chuvang chuan Pathian miten kan kawm kan kawm ngeih tel loh tur hi kawm ngeih mek kan lo nei em? Pathian miten Lal Isua thisen a tlan tawh ten a silfai tawh te hian keimahnia awm ve lo tur lo kawp tlat hi kan lo nei em? Thim thil tih paih ngai kan nei em? Chung ho chu ho u, i paih ang u, chung laka ta chu i in clean up ang u, i inti thianghlim teh ang u. Zu in buai leh zu rui a awm lovin tih te kha kan hmu a, hei zu hi kan problem a nia, a buaithlak khawp mai. Mizo te phei hi chu kan kan zia kan hre vek mai a, hmuh tawh chuan in nghek mai a, ruih chhum hmawk duh mai chi tiang chi hi kan ni tlat mai hi a pawi a ni. Hnam dang zu in te an sawi thin, an in keuh keuh a, an in vang an dah tha tih te hi an ni fo thin a, keini chu a ni chiah lo maw ni. Heti hi a awm e, tlak ang aw tih zel mai ang. Hetiang ringawt mai a nih kha chuan a dik thei lo a ni tiraw. Zu kan chhiatpui nasa lutuk Mizo ten a pawi em em mai a ni. Chuvang chuan hetiang a kan kan mualphona pawh thlentu, kan nun titawitu, kan thlarau lam nun thlenga tichhetu hi haw u, heng laka ta hi inthiar fihlim ang u. Zu tel lo te hian maw a hlim theih chiang a nia tiraw. Hei Mizo chu uisa ei thin kan nia, uisa tui ti kan tam a, e uisa tui ti ho deuh deuh te pawh hian uisa ei apiang a zu in tel tur emaw an han ti tlat mai te ang te, a ui awm lutuk. Zu a tel ve hian buaina a awm thin zawk a, mualphona nen tin chu mai ni lo, Bible in a sawi ah phei chuan zu ruih hmang ten Pathian ram an chang lo ang tih kha a ni tawp mai ni, van ram an lut lo vang. Chu chu pawi lutuk. Chuvang chuan zu in thin kan lo awm a nih chuan zaninah hian khami lakatah kha in clean up ang u. Tin, hur leh inngaih hmanga awm lovin tih hi helaia inngaih a tih hi kan Bible in inngaih a tih hi hriat chian a ngai khawp mai. Fornication tih kha sap tawngin unmarried sex innei miah si lo a sex lo hman ve ang chi kha maw? Unmarried sex kha a pawi em em hei hi Pathianin a haw lutuk. Hetiang chi hi a sawi tur hi ka ngah khawp mai a mi testimony te pawh hi amaherawh chu sawi vek na remchang a ni hrih lo ah te pawh ngai ila. Eng pawh ni se hei hian mihring min ti chhe nasa lutuk. Hei rawngbawltu te tan te pawh an tia tin mipa mipa Kristian tlangval tana i fihlimna tur an sawi thin fo, W pathum an sawi thin kha in hre thinin ka ring a, Women, Wealth, Wine an tih thin kha. Heng pathum thlemna laka ta hi i him theih phawt chuan Kristian tlangval kha Kristian tha takin i thei ang, Kristian mipa kha tha takin i thei ang an tih thin kha hetiang khan an sawi thin a ni. Hausakna te, zu te, hmeichhia te. Hmeichhia kan tih kha chuan eng nge tuna kan sawi lai mek a kha ni, hur leh inngaih lai a, khami kha chawh tel avang khan khami laka inthiar fihlim tur khan kan kan infuih thin a ni. Inneihna huang pawn lama sex hman te, hei hi Pathianin a haw em em a ni kan Bible-ah kan hmu tam em em, nikhat thil thu a sing tel a tih hlum te pawh an awm. Hei tun hnaiah chanchin tha lo deuh mai inhre tho in ka ring a. Ka hriat zawnga ka thin ti ur em em leh ka mittui a ti tla a ni tiin ka sawi ngam a, ka mittui hi hnam sawk a ni ka ka rilru na lutuk hi. Philip Yancey-a eh engtinge kan tih ang? American author, Pathian thu ziak thin, Pathian thu lam lehkhabu siam thin a nia. I theologian ho phei hi chuan a lehkhabu ziah te pawh hi an chhiar tam lutuk, kan chhiar nasa lutuk a ni. Grace a sawi uar em em a, khawngaihna chungchang te hi a sawi thiam em em a, ziak thiam em em mai a, lehkhabu tam tak a ziak a. Tunah kum 76 mi a nia, kar hmasa khan a inpuang a. A inpuannaah chuan kum riat chhung zet mi nu nen an lo inzui a nih chu. Mi nu nen an lo inngaizawng reng mai a nih chu. A thinrim thlak ngawih ngawih mai ni, huat thla la lutuk. Kha sex lam bawk a ni, hurna lam thil bawk kha a ni. Kan tihpalh alawm ti ta se teuh lo tiraw, kum riat chhung a tihpalh thei lo tiraw, a ni em em lo reh reh, rei lutuk. Khati chhung kha tunah kum 76 a ni tawh a, kum riat han chhut let ta ila, kum 68 a ni atangin an inngaizawng tihna a ni ta. Ngaihzawng nei ut ut rual pawh ni tawh lo, kum 68 chu maw ti mai teh ang. Hei kan tual upa Pu Kima awm a, kum engzah nge niang aw ka hre chiah lo a. Mi te hian ngaihzawng dang an nei ta ut ut mai sela a inhmeh loh tur zia chu khatiang a Pu Kima te aia u tawh zawk ani atang khan kum riat zet mai Pathian thu hriltu, Pathian thu tha deuh deuh ziak thin kha khan mi nupui lo ngaizawng ve reng lo inkawp ve reng mai lo nih chu. A thinrim thlak a ni. Kristian te chhungah pawh insawichhiat tawnna nasat tawh tehlul nen Kristian ni lo ten leh atheist kan tih ten min an sawi chhe vel tur a kha in rawngbawltu, in milar te pawh, in chawlakna te pawh, in thuziak thiam te pawh chutiang khatiang an nih khan an ti leh chho vel anga hang zawng zawng nena an ngaihtuah khan A peih awm lo em em mai a ni. Pathian hming hi kan ti chhi a ni. Hman deuh lawkah Ravi Zacharias-a Pathian thu thiam em em mai a thih hnuah a KS kawp thin ten an han puang tak tak leh mai bawk a kha. Khatiang khawp khan a mualpho tawh bawk a, a mualpho thlak tawh bawk a. A zia lo thin em em mai a ni. Fimkhur leh inven ngaihna lai hi a tam lutuk. Kan Bible-in tih loh tur a tih hi chu tih loh mai hi nun zalen neihna a nia, hahdamna a nia, thlamuanna a nia, thlarau chhandamna tur pawh a ni zel dawn a ni. Kan taksa, kan rilru, kan thlarau chhandamna tur hi ni dawn a ni. Chuvang chuan zaninah hian hurna te, inngaihchinna ang chi te, khatiang ang zawnga lo inhnamhnawih kha kan lo awm ve nih chuan hawh u. I in clean up ang u aw. I inti thianghlim ang u. Thenkhat chu kan nu leh pa te hmu phak lo a awm te pawh kan ni maithei. Helaiah lo live in ru ve reng te kan lo awm ve em? In ngaizawng lo cheng dun thin, lo riak dun mai thin, nupa anga lo awm ve ringawt thin te kan awm em? Chutiang mite kan lo awm a nih phei chuan mihring kan bum a ni maithei, chung lam khi kan bum dawn chuang lo. Chuvang chuan chung lamin kut min thlak hun a la thleng ngei ngei dawn. Hmanah thil pakhat kan ser lawk ang cheu ngah. Nupa inngeih thei reng reng lo buai reng mai. An inrem theihna turin kawng hrang hrangin kan inchawh a, chuti kha tichuan ti ula, chuti chuan ti ula, tawngtai dun ula, inkhawm dun ula, thil thil tha chi tin reng kha kan inchawh a ni. Mahse a sawt mawh em em mai a. Chuan a hnuah a nupui chuan ka bulah hian ti hian a sawi ta a ni. A Pu Dawng, Pathian anchhia kan dawng aniang a ti ta. Engati nge? Tlin lo chungin biakin hawngin kan innei a, ti ta. Lo che sual ru reng tawh. Mahse mualpho hlauh vanga kohhrana in report loin in thunun tir loin mihring bumin biakin hawngin kan innei a. Mihring kan bum a, Pathian kan bum thei si lo a, Pathianin anchhia min lo aniang kan nupa kar heti em em a kan buai ta hi chu a ti ta thlawt mai a ni. Kha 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 ni leh thei zel asin aw. Tunah nuam alawm, hetia awm hi a hlimawm ve alawm chuti kha ti tih ringawt kha a ni lo, nakin a la awm dawn kha tih hunah khan engtin nge niang? Lei a dam chhung ngei pawn hrehawmna in a um cheu anga thih hnupiah lamah phei chuan inngaihmang te chan tur chu enge niang? Kha kha ni leh zel mai a ni. Chuvang chuan i in clean up ang u. Heng te nen hian chatuan khawvar a nghah chi lo aw. Heng te nen hian lirpui lo nghing tur hi te an ti ve ta ila, lo nghing tak tak dawn ta se a lo hmuah chi lo aw. Chuvang chuan khatiang kha heng te nen hian indopui pathumna hmuah chi lo. Chuvang chuan lo in clean up rawh u. Augustine-a mi thianghlim tia kan sawi thin hi hurna lam kawnga inhmang nasa a ni. KS kawp ching hetianga zu zu hmun hlimna nen ruihtheih thil nena inchiah piah nasa lutuk thin kha a ni. Amaherawh chu Pathianin a Pathian hnen lama a inhlahna a piang thar a, a lo danglam ta. Tum khat chu khawthlera kal leh laiin a KS kawp thinin a lo ko a, Augustine a lo ti a. Hre duh miah lo kal vang vang mai. Augustine a ti zel a, Ngaw rawh. Augustine-a i hriat thin kha ka ni tawh lo a ti. I ni chiang em mai a, ka hre chiang lutuk che a ti. Hmana i hriat Augustine-a kha ka ni tawh lo, mi danglam daih ka ni tawh a ti hmiah mai a ni. Chuvang chuan tunah pawh hian mi danglam nih ngai kan awm em? Thil chin tha lo, no kawp tlat, hei hi ka ka vuan tlat a ni tih ang chi kan lo awm a nih chuan chutiang ho pawh chuan haw u, i in clean up ang u, in ti danglam ang u. Kan nunhlui chu eng pawh lo ni sela, hun tha a la awm lai hian thawh harh a hun a ni tih hi i hriang u. Leh tawp ber atan chuan up pathumna chu dress up tih a ni. Dress up inthuam rawh u, inthuam tha rawh u. Enge kan inthuamna tur kha Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang tih kha Krista inthuam tih hi enge awmzia? Isua thlalak te kha ka awmah te ka bel dawn tih na mi niang, ka kawrah te ka ziak lang dawn tih na mi niang, a ni lo tiraw. Inthuamna chu langsar ber a ni. Hei tunah pawh hian tian min en ta ula, kan pastor ka hmu ti ta ula, keimah tak in hmuh chin te chu hei ka nghawng chin chung lam leh ka kut bawr tlem te cheu a ni. A lang tam ber chu ka thawmhnaw a ni, ka inthuamna kha a ni aw. Nangni pawh a ni tho chutiang chiah zel chuan. Loisi ka hmu ti ila kan hmuh tam ber chu 90% ai tam zawk mah chu thawmhnaw a ni aw a inthuamna kha. Khatiang zel kha a ni. Chuvang chuan kan inthuamna chu a langsar. Lal Isua Krista in inthuam rawh u tih hian enge awmzia? In nunah Isua langsar rawh se tihna a ni mai. In nunah Krista nungchang ang kha lo lang rawh se, hmangaihna te, dawhtheihna te, thuawihna te, inngaihtlawmna te, thianghlimna te maw? Pa thuawihna te, khang ang chi nun nun tha tinreng Krista mizia ang kha in nunah lo lang tam rawh se, in inthuamna lo ni rawh se. I lam an rawn hawi zawngin emaw i chanchin i hming an sawi rualin, kha mi kha an tih rual khan e dawheh deuh kha maw an tih mai chuan ti rawh a nalh lo. Khatiang zel khan kan hming an lam rual hian fel deuh kha maw, KTP deuh kha maw, Kohhrana inhmang tha deuh kha maw, Chris deuh kha maw an tih ang chi kha maw, khatiang kha kan nih kha. Kan Pathian thu hian min duh a ni. Chuvang chuan Krista chuan inthuam zawk ulang min ti a ni. Lal Isua hi tu pawhin hmuh an duh a nia aw. Ring lo mite pawh hian Isua hmuh an duh. Mahatma Gandhi te pawh khan engtin nge an tih kha? Kristian te hi Bible a kan hmuh Isua ang chiah hian nung sela chuan India ram pumpui hi a Kristian tawh ang te pawh tih kha kan mawhphurhna a van lian tak em tiraw? Swami Vivekananda khan Isua hun lai khan awm ve ta ila ka mittui ni lo, ka thisen ngei hmangin a ke ka sil sak duh ang a ti. Isua'n ngaisang lutuk ring lo mite pawh hian maw? Nepal raman political leader pakhat Kamal Thapa pawn Nepal rama Kristian pung zel chungchangah an interview na chhanna chuan, E, Kristian te hi lo pung zel rawh se, ti el deuhin a ti. Lo pung zel rawh se, amarawh chu Kristian te hian Isua ang nih tum vek rawh se, a ti leh. Isua ang nih tum vek rawh se. Isua ang Kristian hi ringlo te pawn hmuan chak aw. In office ah, in hnathawhna hmunah maw, in zaina hmunah, in kalchhuahna hmunah, in bazarna hmunah khangah khan Isua ang deuh ringtu hmuan chak aw ringlo ho te hian. Chu chu ni. Chuvang chuan tun hunah hian Lal Isua kan inthuam chuan, ka nunah Isua hmel a lan tam chuan, Isua mizia a lan tam chuan, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang tih hi kan ti hlawhtling tihna a lo ni ta a ni. Chuvang chuan zaninah hian ho u, kan silhfen ṭawp te hlip ila, khawvel thil sual ṭha lo leh bal kan kawl te heng laka ta hi in clean up ila, in ti thianghlim ila, sual a lo ṭhu mek, lo mu thlu mek kan awm a nih chuan i wake up ang u, i tho harh ang u. Tho har ila, Lal Isua lam hawi ila, Lal Isua, Lal Isua ka lal ber a ni, Lal Isua ta ka ni tia Lal Isua inthuam turin vazaninah hian ho u, he kum bul kan tannaah hian inhlan thar ang u. Member thar kan inlawm rual hian he kum tharah hian inhlan ang u. Kan sawi ang khan hlauhawm lo thlen kum a ni lo ang tih pawh sawi theih chu a ni chuang lo. A lo thleng lo a nih pawhin engtikah ngei thih dawn, ka thih dawn tih hi tuman kan sawi thei lo. Chuvang chuan eng hunah pawh rorelna hmachhawn thei turin i inti thianghlim ang u, i tho harh ang u, Krista in i inthuam ang u. Pathian leh thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.